Than mual sang kapu ina soi kha kala reng thina tun ma chuan than mual reng hi khosir le kholaya emo om ve ngai lowa kholu dona zel om thina tum khat chu ini ten dam sam lo wangin ka chung ten vatlo torin min tia ti chuan chung ko ai oin ka bakal ta ni ini te khuai hi late chiamani ran lowa jing chafa khama ka chuak pheita ni tluang taka kalin chanu hervela ka valu ta ni kanin ngata ka kalchan te kan soya enge ananto ti te kan zot boka rinai tak chuan anlo thato keimani lam chanchin te soin kan ti luama arpui tuirai min tal saka puar takin zanria kan eya zan lama po kan ti tui khop mai a thui vak lo nan han ka then mai la ti chuan rinai an lo thada wang chuan tu ka hole zai karel ta ni ini te khuale kan khoin kara hian khopa khata oma ti chuan man molem lovin ni vanlai zol vel bor thena chuan ho turin kain peita amai ro chu hemini a hian ro atla pheu renga du ang chuan kakal so te chiam lowa khoen laya kan kholu in be sei kha thim theta khothenom chu kaban man ta chau maya kan khothenom de than mual hi an soi sang thin le maya ma se mani to ka chakve inti lai inti huai sen hun lai ni bok nen inti pachang tak chuan ka kal lui ta zelani khothenom de than mual ka lu dona tang chuan an lo soi ka hriat pho to wange ni ka mor deuh chuai maya ka phule dor thina engani lo vetin ka kal ve zela than mual kan lu tran chu thil ri hum ang hi ka hreta khuala chu aveng tho sia tin kan ngai tua ma se khochiat wang tho ani ange tin ka ngai chu ka ti thalui zela than mual chu kaluta kongbul moya than thar tak lo om chu ka mei chher eng chuan a en phak ti ti ni chu than thara chuan mishing ni om tak thu hi ka muta ni chu kamit vai mai nge tin kamit kan nuaya anu thureng sia ti chuan ka huai sen na zong som khomin ka mei chher chuan kan en chianga putar khabe mul chuak war vek to hi alo thukun ngul mai ni chu ka phuzok nge a inti pachang luin kapu tunang huna enge he taiti he than mual hi asang tinan soi phowa enge thilom jiani ta tin kan zo ta chot maya chu putar mel tri bayom tak chuan dak mewa miran melin nawa keipo nimin loka thi khakania chanchin chiang kala shebik lo tin min han chang chi amai chu engtik lai nge kho chung kalu reng ka hrilowa tin min hrilani zan khat chu keile kapa le kanau hian khuai kan la dona sang hi som pakhat kuma khan ania dariat vel ani to ome september thatop lampang ania khoi ngal ania alian ema atak po an tak hle maya khoilak tuma kan be mek lai chuan lunglian deuh patling pahni tan po choi zo lo tur chu aron lum ta chiam maya kalait ken chuan ka chhuna kapa in silai ka king lo matia silai chu ka siam soka amu ka thun ta ni tueni tia kan aulai chuan ka chaldara tak mai hian lung kutum tiat velin miran voma ni khoshelek lovin ka thal ngal tup maya dar kar khatnu vela chuan ka harve maya kan khoilak chu kan chunjom le ta ni kapa chuan lo hal ro hatia ka hal me ka kanau chuan lei chu alo bel char maya khuai chu kan la tangei maya athar po alian hlom hle maya kapa chu khuain azuk na sandeu wangin kapa chu khuain azuk na sandeu wangin thil engemaw chu kapai ru ve tra ta chu tiang na ti ema wang chuan ka siama ka peya ana po chu a chhok ve maya ho tur chon kanin buat saya bright lian ve deuh kan kenga chuta chuan kan da maya silai chu kan keng tareng mai ni kan thlang deuh loka chuan thom chu ala tame ma wang chon light nen ka chuka sakulian deuh mai hi lo nia kanau chu aron thleng thlul maya ka kap du tia silai chu ka ken tira ka ka tir ta ni saku chu akap thluto maya kanau po chu silai ngora chuan atlu ve to maya
saku chu kan la kanau chu ka ken tira silai mu chu kala chua ka le ta ni amudang khol thun ngei mai chu ka thon le ta kan ho lama chuan thlamak tak mai kan hmua kan madwai ni yang kan han tia ma se midwai mai chu alo ni ozong lo mai kumsang ni pahni kuma mi na an ka hlum thlang nge mai kha ania min ti boy ema silai ka don lain omjia nei si lo thil mak chu kan tong ve chiang khop mai mi thi to thla ka voi ni muna nia ka hlau ve deuh tho mai a thla ka hmu nu ngei mai in min chi bai tum khat chu ka u nen aizol kan kala baikin kan kala thilpoi mo ti turama wangin tlailam da nilem ni somvela ina tangin kan chuaka zandar somvel ni in ka hria dulte kan thlenga meichia mani chewa kholai lo te ruk mai chu kan hmuwa makti hmel deuhin min ena leather jacket vut buak rong ha jeans ke kora ha boot duma bun bok ka hoi pheya alo nuya mel thadeu mai hi nia ka u chuan ke sani kha ti maya bike dar thalang tang chon ka enjoy de orenga abo ta dai maya ka hlau kher mai ka u kha meichia nia engma hlau ve heklo ani chuan dinglok te tia ka dinga ka zung dona tia zung ta ni kuwa ei pa miron siam pe te ka tia zial chu ka zupa boka zinglam dali vela aizol chu kan lut tamaya chu ta le kaniten countera kan lo omange hanti counter lam chu ka pan ngala dul te a ka me chemu nge mai khan min chi bai te renga ni chu ka hlau zia mai chu kani fapa ka jen ne na chuan khal ho mai ro ke chu kara ka chuang don ka titani ahnuan soile danin damlai thla ne ya ma se tu ma ti thai ngai lo an ti ya amel chu tha engmo china tang khan engtin emo adang lam tlat thina a thla mo piang chu a chi bai nul zel an ti ani voini thlangin aizola hian kal chakna ka nei lo phani kan pi le pu te tanga tun thleng maya soila bang lo trau mai cher chi hi bai lalzam lian apa chuau kanau pan lai sangkha zakwa songrit paruk le riat sari inkar vel ser chi marvenga kanom lai hian tum khat chu tlailama una mel hai bor vela hian kan tu vera dakin kol ritlang lam ka thira ka thil mu chuan kamit chu ala takher maya in hlat angreng deuh dewa hian mei cher de ti hriat ngoi mai hi an lo de thliai maya chu tianga ka en reng lai chuan a thlang bera mei cher mei eng chuan a chaklama mei cher dang chu ngil takle chak tak mai hian apan chho tawang mai ni a thlok ani ngot lo chuan mihring tha hian khatianga chaka kal tur khan a phak lo hrim ka hria a chakami a han hin ta ka chuan a ma aina eng chu alo lian ta deuh hluaya ti chuan chueng chu ading le tawang maya ama katil tuk chu pona ka tlan chuaka pona chuan kan thenama mi te ho ubuanga te pathanga te uzo sanga te lian tluanga bobia cha te ho po chuan an lo thlir ve thap maya pathanga chuan trau mei cher chi an ni khi hatia zanria kil mai na chang po shelovin kan thlir tarengani amang bok chuan ama an lo in fin to te chu chaklam zong bok chuan an thlok phele ta hlop lup maya chutiang zel nen dang ho nen to khat moi tok tui bur muam da dan vel zela chuan in fin zelin kol ritlang chip zum lampan chuan an kal ta zelani ngo chung an thlen chuan in fin vek to lovin mihring rual khat mei cher chianga chunga fe kong tuma an kal thiang mai hian an kal ta ni ser chip kholui lampan hian an kal zela ti chuan en tlang vel bor an thlen hian voi le khata tring mi ang mai hian an bo ta duak maya angai na kan thelo tlangin kan hoi hai hle maya a an bo vek mai ti bak sai ju tur hria reng kanom lova khami tum kha trau mai cher chi ka voi khat mu na niya in chunga kalule nuwa po khan enge moti tak mai khan min tham deuh er the ani
trao mai cher chi kan ti mai hi a scientific proof tak chuan khoi lai mun dam le nong ni na chun vak lo na lai mun a thing na le thil dang inup toina a sian chua gas chi khat methane gas ron pu chuak thil dang gas chi dang ne na a reaction an ne tanga ron al tamai kha ni ya kan tun lai huna chuan kan ram ngo te kan tuk dar zo hne zo to ni hetiang thil te po hi mu tur hi alo omang to lowa borok lum hi abo tai chun lo jan zo ka wang hian chung lampanin an kal thok mai thina tra mai cher chi kan ti te po hi low altitude lam ain high altitude lampan hian chet na anei tlang pui thina ni than mual son na thla po an son tel ve ama sain he thu toi te karan soi tur hi ke ai hre jok po ino om mai theya keiman ka hria danang ang toi te hian karan soi chhonga nga ka thiamang to kin ron chul mam katum bokang ma se tong kam hi ka thiam em hran lo wangin ka soi dana te in mitlung tok lo alo omani chuan milok hre thiam sham turin ka ngen chawani tin he thu hi atak tak a thleng nge ania makati ema wangin karon ta lang ve bokani Myanmar khopa khata an than mual chu motor parking na tur awan ta ke ma wang le munin dai tok lo wangin a mun chu arem chang bereti in motor park na tan siam tumania chu wangin than mual chu mun danga sonania than te chu an son veka heti lai hian makem em mai chu than hlui ho chu son tamai lovin helai than muala thla cheng zong te chu aurin na mang me wa awin an han hril vela hello hei pele pu zom takteu khonga in milo ngai thaula helai in chen na mun thlan mual hi kan ma mo to wangin motor park na tan siam ani dona chu wangin thlan mual thara kan son don chawa khonga in thla zong te motor chunga hian lut vek turin kanin hria tirani an han tia heti lai hian mi then khat phei chuan tong thom te hriain an mani le mani te chu inaw khom ve ni te so in a then phei chuan khonga in milong ngak lok ro ka phano ka phapa chumi khamia akal loka school la kal loka cinema an la en loka ti thom te an hriani he thil tak tak ania mitnge mutu po anom nual ni an soyani heng thau hi motor an lon lai te po an mani tak chu mu toram lo ma se thom chu an nei ve na sa ni in an soi nge ni thau son na nan man motor hi an soi dana chuan Mizorama motor pickup kan ti mai ang chi hi ni an soi boka he tianga motor an lon hian arit lutuka motor spring te chu angil ut maya chuk then le ri tur ten an hril le vel ni ten an soya tin ni khat maya sonzo seng lovin an in soi bok driver pakhat phei chuan an rit lutuka number 1 pon a zo manglo kan tlan thei chok ani ati bok asakhi ka tur kha kumsang kha zakwa samko pani bor vel kha ni to ome police pakhat hian aul bun nen ramawa ka nakin dawa chuan omna tanga hlabe tak mai metar sare tanga metar riat vela hla amu phak si amazona chuan ama hnung chon zonga sakhilian ve tak mai nim lo pet lai hi awa mutani aril ru chuan a fu don hle mai sotiang sakhi thaim em ka mole to po karing lo hatia chutianga ngai tu lai chuan ulbun chu aleka nga atin tawang maya chutianga in ring renga tin wang lai chuan asakhi hnung chon tu chu lo hoi thutin kha sakhi khan sakhi mel pa ngai hi alo pu reng lowa kumkal ta thian pa thito mel chi mai chu alo putlat maya alaron nui tale ngala a thong lu tok chu a phuzok maya akat dor maya asirai le kan lai chu da thlain arangin chulai mun chu a chhuar san ta ngalani an thing kia trap kumsang ni pani kumania keini popol som kan zir lai ni kan mizo zirtir tu kan sar tluang te an mizo min zirtir pa hian he tho hi min rilani hei ha hui ha ti satu pulan zatluang a chak chuak
jevia u te nu pa hian rama thing pakhat hi an kita an ki lai chuan trap mai tur ngik phei ri hi an hrele thina atira chuan anona bulvel niin an hriani tur ani anomna bul le sir velte an hanin kual ruaya ma se engman musilo an thingki ruala piang chuan an hrezel mai sia makan tin an hoi he ho reng mai ni ma se pa jok chuan an thingki lai ni tlatina hreta achik du chuan an chek leng ta aki rual chuan aron ngik le ta phai maya kawa han kit om thoem atia an kit le chu thing chu aron trap le ta awon ruaya atlutur chuan oi kanu ana e mai ati wong mai ni athian pai na ti thai he thu hi kan no panlai ka pai min hril thina nia kapu kanu pa dam lo kan puilaya ka pa te le amin pui tu ten an ton hriat an soina kara an soi tel le bokani a soidana chuan tun ma chuan kolikon pheiso haram hnuai ve kalania thian dun panhi hi nula rim tura an ho kolikon phea so thian pa jok chuna kalpuya thian a chu ati thai tran ta ni kalpa te chuan thim zona chuan a bop pu wung chung te chuan a kala a chang le aban atlona pu chung te na kala a chang le alu a thlona keng chung te chuan a kal thur a chang le alu te a herina nuya a chang le alei sei deuh ang ten a thiana hmai te chu alei chuna wa hol thuak thina a thiana rap lutuk lau to box si khur sai hlok chung chuan a thei to pa chakina tlan ho ta ni adam lo zuya a khua te sika ma se a thian pa ati thai tu zo ka chu atuk le loka chuan nak lok om mi alovina boral zui ta ngalani lor khom bai zaute a chak chuak ka thil hriate karon lor khom ange ngai nom le hlawm phei chu ni lova ma se atong tu le hra chiang ten ka hne an soi ania atak nge ani pori nom hle maya an mani ka di lem no wangin an veng le khuwa hi chu soilang lo mai la kan tho pui dina pu hi pasal thania hoi tam tak sakap to ni khati hunlai kha chuan saka hi an la chapo pui em thina kan hriat ve phak china po salule savalu te hi an banga akap theite chuan an tar che choi mai thina sapel thana bi kanaya chunglaya chuan voi tamakalin sa po kap nual to ni a hon konga chuan kholu mai thlan mual kal tlang ngaya tlai khat chu sa changna chuaka a channa thin si chu changani nitlak don hai tang chuan sathom ni om tak mai thom chu hreta ma se ron chuak turam lovina rele mai thina aron chua be sena hodu mai big silo thom chu kha to kina le thina hemi jana hian khuwa chu dur dewa fialo roin thla chu enga zandariat vel thenga thut nuwa chuan saran chuak tur ni om tak thom chu a hrele ta fialo roya thil kalchevel chu a mu voya amu dana chu mihring tung chhuakal hi anga ti ber zo kani zandar korik don thlengna thuwa a ho santani chutia ho chudar somrik don naya chuan khuwa po hlato lo thlan mola kalpel don lai chuan mi tuemo thu ni om tak chu thana chuan mi chir chuan a mutani anen chianga thu chu anum nge niin a hria thlaeng roi hnuaya chuan alang roi maya alait ken chuan an chhuna le lam hoi ni la thu hi wa mutani lo hoite antia hrelo ni om tak hian enga ma ngai lowa lo hoite tuwei ni antilea alaron hoi du chuang lowa a hoi thum nan iron hoi lo chuan kaka pangche atitani aron hoi chule mai loi reng lo nei lo chuni in thilom zia hria thiam ta ka chana hotlang ta wang mai ni dinapu hian anupui bula chi asoya midang hna soi lo turina hril bok ama dinapu boral tak nuwa hina pi chuan asoi chuak ta chawani kan thenom luka hian pukai te chung hi anoma ama hi pasal tha sa po kap nem ve takani zan kha chu kanina ron lenga veng danga anum lai chanchin heti hian asoi lo mole kannu ne kanin ne tanga re lo te a kanin danga sangkha jako somsari pathum vel bor tura kan ngai nguta kan venga hian pitardam lo na de mai hioma
zan lama po mi an leng in an men pui fo to thina ke po jan ni vel chu khan leng ve to ni tle ma zia deuh tangin ka leng ta lem lowa thing tlang pa indang hlim ti taka arin po la nei lovin arbom ar ka loya in chunga kan hong lut mai thina ar pui po in chunga kan op tir maya zan khat chu muthun to kanar op lai chu hlau nei ti hria tak hian ron rak le thina angena kan hrelo hle maya keini po mut kan tum lai me kania kongka kan kalvel to ni khuma kan mu fel chau tia chuan sangar hian kanar op lai chu aron thut maya ka khumbula aron phei lai tak chuan karizai sin lai kho tumin khumatang chuan ka le thlatop maya ka khu ngei nin ka hria kan hong chu ar chau kha lo ta sia angaina ka hrelo hle maya kongka le tu ber ain kalvek box sia sangar kha khoi tang nge lo luanga eng tinga bo le dai nge ni ka hre thiam lo hle maya chuti lai computer thi chu miran ril ta ni ka hre thiam ta chawani tina soi pise hi pasal then anu boral hnuah phei chan mani chawa khosa nia anu dam lai hian mi nan leya chuta chon an chenga ain nei tu nu pa hi aizol lama an khosa zui ta ni tum khat chu zanrian ki line an sum hun chu mi an ron lu don ti hria tak hian pen thoman hria ron lu tamai lo chona ri maya atu achuni mo an hantile thina an hnuah kongka chu muang chang in ren hongta an vain chuan tu ma an mu box si lova an hnu loka chuan in nei tupa boral tho chu an ran hril ta ni an soi chua chang te hian in nei tupa miran tlo an ti mai zel thina ni sei nu boral hnuah chuan sei chu ma chu na ta kumli nga vela chen hnuah chuan a thila ton ngai lo chu tong ta zanre ati har tu an ran thina avai khatna chuan engma phei chu mulo zan ni na chuan zan layan har chuan a khumbula chuan amana soidan takin aram huai lo oma anawin kom khoma chuta tang chuan zan tin deuh tho amuta ji amai ni are deuh hnuah phei chan hlau ve deuh ram huai lian lem lo tak mai lukir bibep ni na soya ra le lama cheng kan ni e an ti maya a hara tangre lo te a tukberan put liama kan ho maya nge tin an pilbo ta thina ni a hlau deuh tang hnuah chuna soi chuaka bible lukham turin an rona bible lukham hnuah chuan an re len ta ni